vui hi April ni khata nia April Fool tin kan soi thina in ti der ni te pok kan ti thrin boka tun ma phei chuan in ti der bon tak mai alo thlang fo me social media te po chu tiang chu kan mu fo me eng ti ka tang khan nge April Fool he kan ro mana mi ten April ni khat ni hi in ti der ni anga an lo ngai enga tang lo chuak nge ti hi mi tam tak chuan kan khelo mai theya ton thu ma hian history ro en tai la April ni khat ni hi April Fool eng wang nge kan ti chuan mi pakhat Andy April tia oma sumi tonga kan chuak chu ni an soya he Andy April hi sang zukwa somni pang khan April ni khat ni alo pianga van doi thak takin anu le pa te hian an poisa nei zong an sum don na lama an chan vek maya chu po van doi wang ni ravin mi yorin lo tur an ringa chung mi te chuan an boma te chuan van doi thak takin an poisa nei zong an chan ta ni chu ai la van doi thak le zual chu thila thlenga an khomi pui te chuan an chung ko chu khongai nekin an deu so zui ta a tunla ya hong zali somri an mana an chung ko an chian nan to ka kan deu so zui ang deu khan an ni chung ko kham mitam takin an lo ei do ni mai thei an sum don na khan thil fel fai tok lo lo te po ni mai theya khatianga bu man han to ka an han chiat khan an han tlak chiat khan an khomi pui te chuan khongai lovin an deu so zuya an fa pa Andy April po chu Andy April the Fool tin ami zo tong tak chuan Andy April mi mola tin an ko ta ni chuan deu so na chuan anu na hong thui em maya kum som pasari kum som pare ta lo ni chawa ngai zong khawa la lo ni ya ma se an khuwa chuan ala dan le an ko thin da na chu amoi lo em awangin mei chia mi pa ngai do chin chuan enga tan man ngai dawa ko pui en ponan en lawa ngai zon en en lo ni ti chuan kum som pakwa lo ni chuan thian kom tu nei lawa mei chia lama ni se ate te tonga an fiam thin da na wangin tu man tho tak la taka an lak tak si lawa chuan kum som pakwa lo ni hian kum som ruk le pakhat mi mei chia tun lai tong kam chon pitta te pokan ti ni mai thei upato tak mai chu nu pui tan anei te roi maya ani ne na ni nei chuan mi tena an fiam na te khang song kha a ziom deuh thei a bei se ni mai thei ma se chu kum som ruk pakhat mi ne na ani ngai zon ta ka nu pui ta na anei hel tak no chuan an panin ka chu a fel lei thei chuang lawa kum loin thlawa tui zong te du zong te aloi nang lawa chung ko chu tun ma ai na su zok nam boya anu le pa ten an pom pui lo boka tiang chuan a to pa chuan anin then ta nge ni anin then tak no chuan Andy chu tu mana an tlo po theilo turin mun pakhata chuan akal khang ta chu ta chuan a main a khosa a phone chu a kom ngai ber nin a phone atong chuan mi thon thu chiar te tu na ingai thlak mek dot pho chopang te hi angai thla thrin ta ni chu Wait, what? Sum nay la bin sam nay la mo solo a me chia chi lo adu big low sil fe man to la bin kan mo solo